He pangpar thi hi Saitual Corps ten he dinhmun sang tak mai hi an chang thei hi kan lawmpui che a ni tih hriattir nan Saitual Corps aiawhin he pangpar thi hi kan rawn tir dawn che a ni. Ding sela kan DC in hun kan hman tur chhun zawng ber a. Zaninah hian thil lawmawm tak mai keini pawhin kan lo hriat a, kan lawmna em em leh keini chauh ni lovin Saitual khua tan pawh hruaituin a rawn sawi ang khan thil lawmawm leh chhuanawm tak mai hetiang anga Salvation Army thalaite zingah kan han nei hi a lawmawm hle in ka hria a, Pathian malsawmna leh Pathian kaihhruaina niin ka hria a, tunlai hunah hian mithiam tak tak, zirna tha tak taka zir, coaching tha tak taka kal hetiang ang inziak tling thei lo hi an tam em em a ni. Amaherawhchu, zaninah erawh chuan he kan SOA tlangval John Lalnghak Liana hi he dinhmunah hian Mizoram Information Service ah hian a lo inziak tling ta hi kan chhuangin kan lawmpui tak zet a ni tih hi kan sawi duh a ni. Saitual Corps tan Chhuanawm, Salvation Army tan chhuanawm a ni a, tin chumi rual chuanin a hma lam hun atan duhsakna kan hlan a, tin kan han chah duh bera chu Pathian ṭihna tak tak thinlung nena he a hna hi thawk turin kan duh a ni. Pathian in kan ni a. Pathian mite kan ni tawh a, chuvangin kan awmna hmun apiang hi a thianghlim a ni. Pathianin a mite a tawhna hmun piang chu thlaler pawh ni se, khawi hmun pawh ni se, khawdai pawh ni se, i dinna kha hmun thianghlim a ni tiin a sawi thin a ni. Chuvang chuan ani pawh Pathian mi a nih tawh avangin a thutna hmun leh a awmna hmun apiang kha Hmun thianghlimah lo chantir zel turin tun hunah hian kan chain kan fuih ve duh a ni e. Pathianin nasa leh zualin malsawm rawh se. Zaninah hian Court aiawhin he lawmpuina hi kan hlan ang e. Thil dang a lo awm a, hei hi Saitual Corps in a lawmpuina tur atan tlangval John Lalhak Liana MIS second rank ah 2026 ah a lo tir avangin Saitual Corps atangin lawmpuina an lo hlan bawk ang e. Mizoram Information Service a second rank a inziak tling hi keini Saitual Corps Home te chuan kan lawmpui em em che a. Chuvang chuan a lawmpui nan he thil pek hi kan hlan a che. Chang chuan mihring ten he khawvela kan awm chhungin harsatna kan tawk a, a chang chuan kan hlim thin a. Nimahsela Pathianin min hmangaih a ni tih kan hriatna hi min tichak thartu lo ni se tih kha zaninah hian tawi teiin kan sawi ni e. Salvation ah khan ka inkhawm chho i ti mai ang bazar kawrah ih temple kawr te kha a la awm lo a. Chulai chuan rei vak a awm hman eh hman loin Riasariah khanin ih eng nge Damparengpuiah khan ka inpe ve khan a kum 19 ka nih hian kohna ka dawng a, kal ve a ih Damparengpuiah chuanin bul kan tanna kha ka ngaihtuah a, tuna Mauput a rawn sawi khan ka hre chhuak zuk a, kan in reng reng a in a khua hrim hrim ah khan Thing a sak kha a awm lo a, mau vek mau hlang, biakinn pawh kha mau hlang, kan pulpit pawh kha mau hlang a ni a, chuan school kha kan tan ve a, Uansawma school ka tia a hming kha lai takah blackboard kha ka khai a, chuan zir tawp tlai a ni lo pawn inrinni ah hianin chhuat kha kan zut tha ziah a, chhan chu naupangin duh tawka an tal khan ih a lo phut thin a. Chung lai chuan kan hlim em em mai thin a, kan lawmman kha Presbyterian kha sangkhat zan nih a nia, kei ni khat zan nih a nia. I khawchhiat ka motor a kal loh kha chuan pawisa kha kan nei ngai lo a, bal te hi chu a kan ring a, rem te tein kan ei thin a, ka thiannu nen khan ka thiannu hian Pakhat ve ve kan ei chuan a tawk a tlem tawh dang thei hi ti thin a, chung lai chu rawngbawlna ah hian kan hlim lai ber a ni thin a ni. Chuan zaninah helai hmunah hun kan chang hi lawmawm kan ti em em a, kha eng nge hlawhtlinna ropui tak ni te kan han witness a, Saitual kawr tan, Saitual kawr tan, Saitual khua tan tih te kha a ri nasa khawp mai a. Mahse Lalpa tan kan hauh tlat a ni tih kha an sawi leh duh a. Chuan hei nang sawi fo angin thu hi hetia sermon dawt nalh tak ang hian indawt nalh tak ang hian kan sawi ngai lo hei ti mai ang. Kan training chhuah dawn hian kan principal hian thusawi harsatna nei a nia a hriat te kha min dintir a, harsatna min zawt a, hei Colonel Zothanmawia te pawh hi a dintir a, chuan anni chu eng nge harsatna an ti an sawi a, tawngkam ka thiam tawk lo tih te eng nge an sawi a kei pawh min zawt ve a. Harsatna ka nei pawh ka hre lo ka ti a, chu chu i harsatna a nih chhung hi ka ti a, engtin chu ka en chu chu a buai thlak ta tak a nia, chung thleng hian ka harsatna ka hre chhuak lo hi ka harsatna a ni a. Zaninah hianin i ka testimony kha khami chhunzawmna kha ka sawi mai ang a, thu tha tak tak han eng nge changkang deuh deuh han sawi te hi Hmu mai ila, Mizoramah kan la awm rei lo bawk si khan thiam kan hre mak lo a han sawi tur tunlai hi chhani zai thiam panah khan Agartala khan a rawn zai a, hla a hla sak te kha keini tan hi chuan kan vawi khat hre na hei YouTube te lo ngaithla ve ngai lo chuan hla te hi hriat a har em em mai a, thiam kha kan ti khawp mai a, live a zai te kan hmu ngai lo bawk a. Zaninah zai kan han ngaithla leh a, tin hla hla Pathian hla te kan rilrua sak kan chak ngawih ngawih thin. Dim bak sak lo a kan sa thei te a nuam ka ti ni. I khungah chuanin hla te duh mai la kan sa ring ngam lo a, Lakshmi te inah cottage meeting kan nei te khan Kan tui ve em em a, min rawn hau hrep a, an thenawm pah khan in zai ring lutuk in bengchheng a tia, chuan a ri lo a zai te kha kan ri lo in zai lo te ni te harsa kha kan ti ve khawp mai le ri lo a zai zawi te te in kan han zai a, zai lo te harsa kan ti thin si a, chutiang ang te a ni thin a, midang mit nei veng ngawih ngawih in tin hei Easter Sunday te hianin ini Nepal ah kan awm bawk a. Tumah member kan la nei lo pawh khan sipai pawl hi Salvation Army ina a tih thin Sunrise Service kha hriatpuina kawng zawh tih ngei kan tur sia, kan chhungkua bakah Nishante nufa an tel a tichuan kawng kan zawh a flag nen an tambourine nen chumi a rilru a lo awm chu aw chu chu chuan Agartala pawh khan zawh leh tur kan tian lo la zawh ngai lo a, kan core CSM khan a inthlan dawn te ni se min ti buai ang a tia. E! Chutiang buaina te kan tawh phak chuan a lawmawm lutuk ka ti a, mahse kan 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 zawh a, Mizoramah chumi hnu chuan Tumkau ni kha line kan awm hlauh mai a, ih kawng zawhna khan ka tel a, nuam ka ti lutuk a, tumah khan engtin mah min ti dawn lo a ni tih han hriat chian eng kha ih mi khan tel tur tlem hlek ka ti ang reng lutuk a ti mai ang puitling kha. A nuam ka tia zan inah pawh eng ang pawn zai ring ila tumah min ti buai tur awm lo tih hriat a han zai zalen tak han zai te hla han sak pui tur nei te kha a nuam ka ti a, ih chutiang hun te kan han tawng ve hi kan lawm em em mai a, hei keini kan awmna hi umm enge Darjeeling-ah kan awm khan member an la awm lo a. Institution kha ni mai a, institution head kha kan ni mai a, mahse mak tak maiin Pathianin kan awm chhung khan biakin pali min pe a, kan lei miah lo. Sadhu te Chakri te an rawn inpe a ni chu. Chu chumi lai chuan hei chhanin zai kha ka rilru ah Kan hei ka aw chu a ring a ni chu mahse a nalh lo a, nalh deuh an ti ve hi ka duh thin a min engtin tir atang ten kan lo training lo bawk a, ring zai ring chu min ti thin a, tumah chuan ti thiam chu min ti ngai lo a zai ring ti mahse ka aw zawng zawng ka aw hi chhani aw chauh hmang lo aw ka aw pawh kha Pathian in an hmang thin a. Hei hla te an thiam that tir te ni bawk a, Nepali hla te hi ka zirtir chawp ve thin a ni, an mahni tawng zawk pawh ni se. Zanah te kan zir char char a, tukah te kan inzirtir thin, Nepal ah pawh khan ring lo atang vekin a ni si a, tichuan Lal tawngtaina thlengin kan chhungkuain kan han ti a, ih a thu ang a sawi a sawi ang kha chuan an thiam har sia, chuvangin a sak a sak khan kan sak pui a. Chuanin inkhawm ban apiang hian kan sak pui a, tun thleng khuan an la sa ni chu. Chu i Darjeeling ah khan Sadhu leh Chakri te rawn in pe, Sadhu te an in pek khan an inah khan kan zai a ni chu. Kan zaina ah khanin Habakkuk-a bung thum thu hi Nepali hlain a awm a ni chu maw? Lo in rah chhuah dawn lo mahse ka lawm zel Lalpa chuan tih kha khami kha kan sa a. A nu te ah chuan an kawng chhak an in atanga hla deuh hlek ah khan Ramlal an Chakri kha a awm a, Chakri chu hei Sadhu chu an dan u te chhiartu, Chakri chu an dam lo te thawitu puithiam kha a ni a, chu chu a fanu Rina kha dam lo a, Khawsik pui Eden Hospital ah te an awmpui a, dam thei lo a, thawi an in an puja a, dam thei lo a. Kha khan khata hmanah zai ri a hriat kha mawi lem lo, khi khi inrual pawh ni lo zai ri a hriat kha. Kha mite hla kan sak kha a bengah khan a cham a, khang ho zai kha khang ho Pathian ah kan beiseina kha a lo nei ta tlat mai ni chu. Kan aw mawi lo mahse Lalpan man chu a tawk. Chuan min ko a tawngtai turin kan mite chu Bible hriatna kawngah engmah ni lo. Commission pawh an awm lo. Ring thar vek an ni. Hindu atanga rawn in pe te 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 an ni. Zaipawl pawh vawikhat mah la nei ngai lo an ni. An thawhlawm pawh tih tham a la ni lo. Mahse an kut kha Lalpan a hmang a, an fanu chu a dam ta a. Tichuan a in pe ve ta a, a puja a thiat vek a, a puja thil murti zawng zawng te min hlan a, chutiang ang chuan. Pathian hian a hmanrua ni tur hian eng pawh hi a hmang zaithiam lo pawh chu ka sawi na ka kalna ka sawi reng thin ka testimony min pe tu chu Fatehpur ah khan ka kalna piangah ka sawi lo thei lo chu chhungkua Kha Easter Sunday kan hmang a, special item kan nei duh hian rawn nei a, an zai a, an thiam lo lutuk kei tak ngial an thiam lo lutuk ka tan pawh hmu si tawm leh tih chu. Chuan chang khat leh thu nawn an sak te khan an sak hnu khan ka hla thiam zawng tih kha ka hre chauh a ni chuan ka sak kha hriat pawh ka thiam lo. Chuan ka rilru hmasa chuan heng ho hi ti em em thiam lo pawh item nei te hian chak a, Kan zak lo tih lampang kha ka rilru a awm. Chutah chuan Pathianin ka hnena thu sawi chu, Kei hi thiam vang a lawm thin Pathian ka ni lo. Thawhtam vang a lawm thin Pathian ka ni lo. Experience nei that vang te, qualification vang te lawm thin Pathian ka ni lo. Maw? Ka tan a ti. ti a nih avang a lawm thin Pathian ka ni hran ti maw ka lawm lutuk a. Chu chang chu Pathian ka tih lawm theihna a ni a. Vawi thleng hian Pathian ka tih lawm theih a tan ka zai a, a tan ka ban ka phar a, a lawm va han ropui tak em ka ti a. Tunah khan kan unaupa kha a tling a nih chu maw Mizo khatiang tling ropui takin khatiang tling vang a lawm thin Pathian a ni lo. Khatiang tling pha ngai lo tan pawh khan kan Pathian hi a ti lawm thei ang maw? Mizoram pumah engmah ni ve ngai lo mi hriat tawh lo tan pawh khan a tan a tih a nih avanga lawm thin Pathian kan nei. Chu chu kan Pathian danglamna a nih chu a ropui hi ka ti lutuk a. Chu chuan min em em a chumi tang chuan thil ka ti apiang A tan ka tih chuan ka tan a tih a ni avang a lawm thin Pathian ka ni tih thawh tam vang a lawm thin Pathian a ni lo va, lawmman lak tam vang te lawm thin Pathian a ni lo va, a tan a tih a nih avang a lawm thin Pathian. Local officer bel vang te, bel loh vang te, bel sen vang te lawm thin Pathian a ni lo. A tan tih apiang kha Lalpa ti lawm an ni thei ni chu a ropui ka ti lutuk a, chu chu zaninah hianin khami ka testimony te kan sawi hmasa a, chuanin hei umm enge ti hian kan mamawh tak leh ka tia thu sawi retreat ah te min sawm thin a, a chang chuan Kan sawi anga an awih tak tak awm si lo tih te ka ngaihtuah thin chu chu min ti phur lo thin a nih chu. Hla tak tak te em tel a kan sawi a khan tha deuh Mizoram chu program hi tha thei a nia maw? Tha deuh inkhawm a tha deuh in ngaithla a kan inbum kual vel te hi ang ka ti chu inbual zawk nge ni hetiang te ka ngaihtuah a chhan chu zuk leh hmuam thu te Uar deuhin sawi rawh, uar deuhin sawi rawh, min lo ti kan sawi uar em em an lo inkhawm, inkhawm a ngaithlat pawh khan an lo ti leh tho thin a, kha avang khan eng nge ti khanin ngaithla awiawm te ngaithla an nuam ti leh tho thin a, vawinia hian eng nge kan mamawh tih hi ngaihtuah a ngai a nih chu, eng nge eng tak nge kan mamawh, tu nge kan nih, Pathian tan hian tu nge kan nih a, kan tan hian Pathian hi tu nge a nih tih te a. Engvangin nge chumi chu kan tih a, enge kan beisei tih te, enge khami kan tih khan a a result tur a kan beisei tih te, tu hi nge kan tih chhan tak tak tih te, tin tunge kan focus tak tak tih te hi a pawimawh ka ti a. Hei i kan mamawh tak tak kan kalna piangah hianin mamawh nia an inhriat chu property hi an ni chu. Setana'n Kohhran te hi tunah hianin program hian min run. Program te, financial stability duhna te, property tha duhna te hian Setana hian Kohhran min run a, Pathian hmangaih biakin thleng pha lo te aiin property tih changtlung kha kan mamawh kan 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 ngai pawimawh a nih chu. Mizoram kan rawn chhuah hma a kan rilru ah Pathian min pek chu Pathianin mihringin kut a sak khawvel thil a cheimawi hi ka duh la, ka chenna tura ka siam ka ram thil a cheimawi te ti tawh ngai pawimawh zawk tawh rawh u a ti. Biakin tih thianghlim te cheimawi te ai hian ka chenna tura ka siam ka thisen a ka tlan ka tan Ka in atana ka tlan cheimawi leh thil thianghlim hi uar tawh zawk rawh u min ti Pathianin kan biakinn zawng zawng Mizoramah chuan a tha em em a, thutna te pawh kan ti nuam, caution kan dah. Mahse inkhawm rei hlau ber ber te chu thutna nei tha ber ber te kan ni tlat a ni chu. Khuti lamah chuan hetiang ang nei pha kan awm lo a, rangva inlum em em a biakinn nei pawh Daulachara kan in an an biakinn kha E, rangva hlanga sak a nia khutiang khawpa khawlumah khan fan te hi an nei chuang se lo pakhat an neih khan min duhsak a keimahni lam ten hawi tir a chhuat ah an thu a an thutna pawh phah mumal pawh nei lo i pher chhe hrim hrep an phah a an thu thlan zawih zawih a. Mahse tumah an mu thlu ngai lo va, darkar hnih aia rei lo hi inkhawm kan nei ngai lo a ni. Naupang te pawh hian min en kar mai a, hriat mai an nei an tih hlau em em hian min en kar thin a. A then chu varanda ah kan inkhawm a, chang leh hmun thenkhatah chuan hmun thenkhatah chuan mi inrelh ah saree te an zar tawh. An zar chawpa chungah chuan kan inkhawm thin a, darkar hnih chu kan inkhawm ngei ngei thin, an ning ngai lo a nih chu. Keini chu chhutna kan ti nuam em em a, biakin eng. Fan heti zat eng te khi mi tul lo te tul lo te han ti mai heti zat a tul bak bak kan nei ni chu mahse inkhawm rih kha kan hlau a ni chu maw e hei kei pawh ka ti thin a kan rawn chhuah na rei rei rawn bawk si i biakin ho te hi i pangpar khawi te te bulah pawh kan hian pangpar chuti zat an an chhungte hriat rengna atan an khawi te kha. Mawi hi kan ti thei lo, uiawm kan ti tawp ni chu. A chhan chu hei hian chutah chuan fan an lei thei, hei hian chutah chuan pher an lei thei tih te kha rilru khan a lo tisa nasa tih chu thil tul a ti ang ta tih te kha rilru khan a lang nasa thin lutuk a. Chu chu eng tak hi nge kan tih chhan? Biakinn te pawh eng tak hi nge ti tak nuam a kan tih chhan? Krista chu boralte zawng turin van ram ka chak ram kalsanin a rawn kal a, khawvelah a tawrhna te hi ka ngaihtuah thin a. Financial campaign te hi kan ti kan ti a ring tah chuan financial campaign hi vawi khat mah kan awmna hi kan ti ngai lo reng reng a, lawmman hi kan la siam ngai lo reng reng a, lawmman kan la ngai lo. Lawmman na la thin te hi mak lutuk. Nisana khan ngatinge Bible chang hmanah khan chhiar chhuah te lawmman an pek le? Miin chaw a ei. A hrin a taksa tana chaw a ei a lawm an la dawn mi a ti mi chu mak kan ti ni chu. Chuanin mahse kha sawi zel ni loin program driven Christian, lawmman focus Christian te kan lo ti palh ang tih lo ni chu. Setana hian eng thil ko a ang ve thei si a, eng tak hi nge kan mamawh? Pathian hian eng atan tak hian nge khawvelah hian min tirh tih te hi ngaihtuah a ngai em a. Chutah chuanin Isua chuan khawvelah a rawn kal chhan hi Johana bung chang 38 ah khan mahni duhzawng ti turin van atangin lo chhuk ka ni lova, mi tirtu duhzawng ti tura lo chhuk ka ni zawk e. Hei hi mi tirtu duhzawng chu a ni. Anin mi pek te zawng zawng engmah hlauh lo ila. Nakinah chuan kai tho zawk ila, a ti a. Chuan Korintho ni bunga chang 11 ah chuan, Tin, a nungte chuan mahni tan an nun tawh lo va, an thi ai thi tho leh tan an nun tawh zawk ta turin a ni. Mi zawng zawng thi ai a thi ni, a ti ni. Thenkhat chuan zuk leh hmuam an tih te ka chhandamna khawi pawi lo, chumi an inthiam chawp a nih chu. Mahse, Nepal-ah. Mate pa nen hianin kan chawl a restaurant ah waiter kha uiin tak langin lo tum sar ka ti tawp mai a, kut bal bawk si, kan ei thei lo kan chhuak leh a ni. Waiter khan a chaw ei a tui lo phah miah lo maw, a thil ei a tui lo phah miah lo, mahse a ruaitu khan a thil ei na turin a ruai lo, customer hmuh theih nan a ruai. Pathian hian Kan chhan chhandam kan nihna tur ringawtin min chhandam lo. Krista kha amah Pathian duhzawng ti tur, fulfill tur ringawtin a rawn kal lo va, a hmangaihte chhandam an nih theih nan a rawn tuar a ni kha. Keini pawh Krista nun neitu kan nih chuan chu nun chu kan pel thei lo va, Kan thi ai thi tho leh tan kan nunna turin khawvelah a lo kal. Chuvang chuan i chhandamna tur, i thil ei tuina tur khan manager in a ruai lo che a, customer van a hmangaih ten van an thlenna turin a tlan che. Chumi ah chuan raldawhna thutiamah lo tiam lo ta pawh ni ila, chumi chumi avang ringawt pawh chuan kan hmei tur kha a ni hrim hrim mai a ni. Hetah Bible ah hianin kan hmu a, Pathianin khawvelah hian keimahni tana chhandamna atan ringawta lo kal chu ni se, hei ama tan ama chhandamna atan chu a lo kal chu ni se, Isua kha a thil tih zawng zawng a puan zar pawh a ngai lo ang a, khawvela a tawrh zawng zawng pawh kha tawrh a ngai lo ang a, a duh tawk mai ang maw? Mahse, a hmangaihte chhandam a nih avangin ranthleng atangin bul a rawn tan kha maw? Ka ngaihtuah thin a, Mizo keini ho chuan Isua min chhandam kan tih hian a thawh lehna nun neitu kan ni kan ti a, Thil tha chin chiah kha kan duh ni chu kan a tha chin chiah a thaw lehna nun chin chiah kha kan duh a. Mahse, Krista a ni tho khawvel a awm pawh kha ramthleng a bul tan tlawm tak pawh kha Isua Krista kha nun pawh kha pek kan ni ni chu. Maw, tin chu mai bakah chuan a lo chhang lehna min ran a ni a, chu nun pawh chu pek kan ni a, min ran a nun te. Tin, a hmangaih ten an ring lo a, an ring hlel a. Fiah ten a awm a, tuan a har dawn lutuk. Chu nun pawh chu pek kan ni. Ni 40 leh zan 40 kha a vang a chhan awm loin a tawh chaw hmei thla ler a, a chhan awm lo. Chu nun pawh chu pek kan ni. Chhan leh vang awm lo a tawrh te pawh hi Krista nun tho a ni, Krista tho a ni. Chu nun pawh chu pek kan ni leh chu. Tawh vanram ka chak ram a rawn kalsan, kalsan a nei, chu nun pawh chu pek kan nei. A thaw lehna nun chauh ni lo, a lei nun pawh kha kan lei chhung, kan lei dam chhung hian pek kan ni a, kan tih hnuah a thaw lehna. Tuna kan dam chhungah hian fa a nihna a claim zawng zawng, a thaw leh hnuah a claim zawng zawng kha claim kan tum a, a ni lo. Khawvelah khan Krista khan fa a nihna a a ropuina zawng zawng kha a claim lo, a rawn chhukpui lo. Maw? Sihal ten kua an nei, sava ten lu an nei. Mihring fapa chu lu nghahna a nei lo, kha nun pawh kha Krista nun a ni, pek kan ni. A van nun chauh ni lovin. Chuvangin malsawmna kan tih te ka sawi thin. Malsawmna kan tih te hi keini chuanin kan tlangval Pathian malsawmna dawng te kan tih maw? In leh lo tha nei Pathian malsawmna dawng, ngangmu Pathian malsawmna dawng, hriselna tha Pathian malsawmna dawng ka ti kan ti thin. Chu chu ka sawi ka ka tehkhin thiam dan chuan ti hian ka ti thin ni chu Agartala kan awm lai khan Lichi huan a awm a, ka sawi ka kalna apianga ka sawi thin chu lichi huan hi a awm a, sawrkhar khan lichi huan kha mipui tan a ti a, kan zuk lut a, huana kan awm chhung chuan lichi kha duh tawkin kan ei thei a, mahse tuman kan chhuahpui thei lo a, a then chuan an ei tam thei khawp mai a, a then chuan an ei tlem thei a, a ei tam thei kha sawrkharin a zuk malsawm vang a ni lo. Zuk duhsak bik vang a ni lo, a ei tam thei a, ei a ni mai. Khawvel thil a nia. Chuan khawvel thilah hian Pathian malsawmna a ni kher lo. Ni se chuan ka ti thin, engvang nge Communist ho khian kan Pathian mal a sawm ringawt ang tiraw China te khi an thiamna sang ropui si khawvel hriatah pawh an hausa bawk si an ram te khi engvang nge kan Pathianin heti lai anga tana tuartute mal a sawm lo nga khitlai mal a sawm ang. Chu chu lei malsawmna a ni mai. Lichi huana lichi ei tam theiin an ei a, ei tam theiin an an ei tam lo kha a ni mai. Khawvel thil a ni, kan pa ram thil a ni, a ni lo. I Pathian malsawmna dik tak chu Krista nun neih theihna ka ti thin. A nun te chu anmahni tan an nun lo va, an thiai thi tho leh tan nun zawkna turin tih nunah khan a. Inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlang ni turin in taksa inhlanah ka ngen cheu. Chumi inhlan theihna chu Pathian malsawmna ni chu. Chu chauh chu Pathian malsawmna ni. Chutianga inhlan theihte chu hrisel lo chungin an dam a, rethei chungin an hausa a, an lungawi a, cheksawlhna neksawlhna tinreng chungin an lungawi a, Krista an khan. Isua kha Juda Iskariota kha engkim hria a ni Isua kha Juda Iskariota khan mantir a tum a ni tih pawh kha a hre vek maw Isua khan engkim hria a ni a mahse nitin a bula cheng thin hi a zirtir te ho khan a tawp thleng khan an hre lo reng reng Juda Iskariota khan mantir inzing a tum a ni hian min mantir dawn tih pawh khan hint pakhat a nia nga tih ngaihna pawh an hre lo keimah hi mi keimah hi a chhan chu Khatiang khawp a chunga thu thu pawh kha a en hrang lo. Chu nun pawh chu pek kan ni. A haw lo. Chu nun pawh chu pek kan ni. Maw khang ang nun neitu kha kan ni a. Vawinia hian chu zawk nun nei theihna chu Pathian malsawmna dik tak a ni. Pathian malsawmna hi heti laia hlima lam kualna chauh hi a ni lo a. Harhna pawh hi heti laia lam nuai nuai theihna chauh hi harhna a ni lo a. Khawiah Pathian fa, Pathian ringtu nih theihna hi harhna a ni. Kan zia danglam lohna hi Biakinn chhunga i nihna leh pawn lama i nihna in anna hi Pathian ringtu nihna kan zia dik tak, Pathian malsawmna dik tak kan nunah a lo lan theihna chu a ni. Hei pangpar te pawh hi ka ti, rose te pawh hi khawi hmunah pawh a rim te hi a inang vek. Biakinn kawtah dah hma ula a in ang ang a, khawilai concern na khawvel thil concern na bulah pawh awm se a rim a in ang a, tu pawhin zawh ngai loin rose par a ni tih an hria tawh an an hre vek. Chutiang tur chu i ni. Keini tam tak chu biakina kan par dan leh pawn lama kan par dan te, biakina kan rim leh pawn lama kan rim te a lo danglam thin. Chu chu Pathian malsawmna a ni thei lo a. Pathian malsawmna ah chuan biakina i par dan te, pawn lama i tirh par dan te eng chu rose var a ni, a rim pawh rose a ni tih theih tur hi kan ni a. Mahse kan danglam nasa lutuk a, biakina ka sahdah muang ngam lo khan pawnah kan muam a, siampa muang ngam lo khan pawnah kan muam a, zu ngam lo khan kan zu a, khawi khawi a maw mihring kha kan zah zawk a ni chu Pathian aiin maw ral lo na thu tiang a. Biakina fel takin kan awm a, pawn lama kan awm dan te, kan thusawi duh te, kan rilru put hmang te, kan thinlung chhungrila Isua Krista awm kha kan theihnghilh. Pathian zah lo te ka ti thin a, ruihtheih thil tih te Pathian zah lo an ni lo. Pathian zah lo dik tak chu eng eng emaw sual ru maw tih ruk nei chungin, Kan biakinah khang Pathian zah lo dik tak kan ni nih chu maw? Tia ka ti thin a, engvang nge kan pun thei lo? Pawn lamin Presbyterian vang em ni? Addict ho vang a mi? Drugs zuar ho vang a mi? A ni lo tlem ve. Active member te, officer te, nihna chelh te, Krista biakinah chauh Krista nun neipui, Biakinah chauh Esek, Khang ho vang kan pum thei lo a ni. Ka ngaihtuah thin a Pu Kawlkhuma ho awm lai te khan Pu Kawlkhuma ho te kha engati an pun khati zat takin bul an tan engati nge an pun anmahni ah khan pun theih chhan tur a awm a an pung a ni mai. William Wood-a te pawh Kan pun loh chuan pun theih loh chhan a awm kan pung lo a ni mai. Chuvangin vawinia hian keimahnia hian kan keimahnia muta keimahnia pun theih loh chhan hi pun theih chhan tura kan in transform thei a ni lo chuan ngaithla ngaithla mah ila awmzia nei dawn lo a nih chu. Hei thu hi kan hre nem dawn lutuk a Frederick-a te Mizoram Evangelist tha tak tak te Ni vek mai a, engatinge kan ram hmel hi a danglam thei lo. Mahni ah kan sawi a, inkhawm hi India pawh inkhawm tam ber kan ni a, engatinge ni kan i kan ramah hian sualna a tam em em si te kan ti a, Kristian ram kan nia Setana target kan ni a ti. Mahse Naga pawh a percentage ah keini aiin Kristian an tam tawh zawk te a ni chu. Nagaland thu. Mahse chuti chung chuan crime rate kha anmahni ah khanin a a hniam zawk. Mizoram hi kan sang zawk tho tho a nih chu. Nagaland ah khuan 87.99 kha Christian an ni a, crime rate kha 1293 a ni a. Mizoram ah chuan 87.6 a ni a, crime rate kha 1764 a ni daih a nih chu. Crime rate kha a sang daih zawk a nih chu. Kan inkhawm tamna te kan chhuah program tam lutukna te hian nichina DC na sawi ang khan he kan inkhelhna ah hian he kan activity ah hian ball hi Isua aiin Setanan a chang tam a score tam zawk a ni mai lo maw ka ti thin. Kan activity zawng zawng ah hian Kristan a chan loh chuan Setanan a chang ngei ngei a mak lutuk. Chuvangin program driven Kristian kan tam tawh lutuk a ni chu. Program in a nawr kal, purpose in a nawr kal lo, Pathian a thahnem ngaihna in a nawr kal ni lo, Kohhran program in a nawr kal Kristian kan tam em em a. Inkhawm ngai pawimawh pawh hi ka ti thin a, kan ngai pawimawh tak takin nge biakinn leh a kal ve te vanga a kal thin te zah vanga inkhawm kan nei tih te hi ngaihtuah che an ngai a. Inkhawm ngai pawimawh em em in tih te phai heta an rawn zin hian Inrinni zan inkhawm an ti lo va, nilai zan inkhawm pawh an ti ngai lo a, chawlhni zan inkhawm pawh an ti ngai chuang lo. A hmun a zirin an ngai pawimawh mai mai a, ngai pawimawh tak tak chu Muslim te hi ka ti thin. Train ah pawh ni se a kalkawngah hian puan an thah an hmu ngawi ngawi anmahni chauh pawn kunpui an ngai lo reng reng biakpuitu an awm lo pawn anmahni chauh pawn ngai pawimawh tak tak chuan chuti chuan an ti. Keini chu kan tih chhan kha enge a chhan tak tih kha ngaihtuah ila, kan inkhawm te pawn enge chhan tak tih hi ngaihtuah ila, enge kan ngaihpawimawh kan kal chhan tak tih hi ngaihtuah ila. Muslim ho in an Pathian an ngaihpawimawh a mahni chauh pawh khawi hmunah pawh a hunah chuan an ti chat chat ang hi kan ni si lo chuan. Lalpa tan chunglam hi a khawih che dawn lo a ni. Chuin chunglam khawih che lo chuan Setana hi a khawih che vek a ni chu. Chuvangin zaninah hian tak a hun em em tawh a ni chu. Kan rawl buk te hi ka ti thin. Kan rawl buk te hi van lam hriatpui tlak rawl buk hi a ngai a. Rawl Pathian hian tih inkhawm member kan han dam biakin kan han khat thup. Hei hi kan Lalpain min tihtir a tum hrim hrim ni lo. Kan member te Krista a tih kha, Krista nun a tih kha hi kan Pathian purpose a ni. Hei tunah pawh kan lut ta diar diar mai ni. Visiting Sergeant Lalpa tana visit tu a ni tur a ni. Welcome Sergeant pawh Lalpa tana van lama lo welcome tu biakin ah a ni lo. Lalpa tana mite visit tu Local Officer te pawh Lalpa tana mite recruit tu kan nihna hi a tak taka Lalpa tan zel kan thawh hi a ngai tawh a ni. Chumi a nih loh chuan van lam member tam lo leh lei lam member tam te kan rawn hei member te kan kan ti thin. Van lam khiti lam khawih chi miah lo, khiti lam pung miah lo member punna te hi a awm thin a ni. Tupui Saitual ah chuan mi member 700 chuang kan ti ta a. Van lam rawn buk ah an awm ang em? Upa te u in ngaihtuah ngai em? Sio te u van lam rawn buk ah an leng vek em? An tel vek em? Tih te kha kan ngaihtuah ngai. Zan mut lo phah nan te kan hmang thin em? Van lam rawn buk ah an tel kim vek hma chu i thawk ang u chu chu sipai nihna dik tak. Chu chuan i a nungte chu anmahni tan an nun lo thi ai thi tho leh tan nun tawh zawhna turin mi zawng zawng thi ai thi ni tih. Tunah chuanin zu ke hmuam a mai mai kan la kan la buai a ru kan kan la ti ṭawk ṭawk. Engvang nge heta i ti ngam lo ka pawn lama i ti ngam? Nangmah avang zawk ka i dinna hmun apiang ka thianghlim alawm. Mosia hnena i pheikhawk phel rawh tih pawh khan ama awm vang a nia Pathian kha. Tun hunah te phei chuan Krista nun neitu kan intia. Keimahnia Krista a awm avangin ka awmna apiang hi hmun thianghlim keimahni avang zawka hmun thianghlim a ni. Biakinn te chu heti lai concern ni se tu pawn zuin nan pawn rawn hmang leh thei mai. Heti lai a chenna a siam che anga chen nan kan tia kan sa a. Mahse ama chenna ngei hian khawi hmun hmunah nge kan kal a duh loh zawng kan sawi kan ti leh khawp a. Pathian zah lohna dik tak a ni. Vanramah hian i rin tak tak i hmu lo ang a, i rin loh tak tak i hmu dawn. Kan appointment a zir te, kan hmel a zir te hian Pathian min thlang dawn lo. Engmah ni lovin Pathianin hemi hi Pathian tawngah a tel lo. A ni chu, kan hming theuhin Krista thisenin Pa thinlungah kan hming theuh hi ziak a nia, Krista thisen chauhin chu chu kan tlin theihna a ni. A bak nihna hi chu administration tan a pawimawh a ni mai. DDWM tih hei Pathian min hriatna a ni lo reng reng ka tan hi. Pathianin ka DDM, DDWM nihna hmang hian min hmang engmah a hmang lo. Khungah te phei chu min hre lo DCICO an ngai pawimawh zawk DC pawh hi an hre mumal lo DC pawh an hre thiam lo chutiang khawp chu ni. Chuvangin Krista a kan nihna a nung te ama tana nung kan ni Krista a nung kan nihna avanga ama tana nung tur kan nihna chauh hi Lalpan min hriat a ni a. Chumi atang chuan keini pawn Lalpa tan kan nun kan hman hi a ngai em em a ni. Ka ngaihtuah thin a, Lalpa hma a lawmman kan sem ngam lo tur te kan sem nasa sin. Kohhran sumin mi hausa chauhin a an lak theih, mi rethei in lak ve ngai reng reng lo tur lawmman kan sem te hi maw? Engvang nge kan tih chuan an thaw tam kan duh, thaw tam leh zel se kan duh. Mahse, kan buhfai than lawmman, kan buhfai than pawisa tel lo pawn Pathianin lei leh van a siam tawh. Khawnge kan rinna? Kan thawhlawm thaw tam tura intih dan te hi lawmman vang a nih chuan Lalpa chu a thleng dawn lo reng reng a ni. Mahse, engvang nge thaw tam tur kan nih zawk ka tih chuan ka ti hian ka tehkhin thin. Ka u, ka u Zawmi hi kan naupan laiin. Pu Liandenga kha politics a inhmang ve khawp mai a, Pu Liandenga hian hna a rawn hmuhsak a, Zomi kha secretary a kan hna ka hmuhsak a nia a rawn ti a, ka pa te kha an lawm lutuk. Pu Liandenga na duh tawh chu engmah nui lo reng reng. Maw grape te reuh te grape kan nei ve thin a rah kei kha naupang ber ka nia an fanu duat ka ni hrisel lo va min duat em em a keiin ka duh pawn Pu Liandeng hian grape hi ka ngei a a tih tawh chuan Pu Liandeng a ni mai Pu Liandeng a laka an lawm a engmah an ui lo Lalpa laka lawm chuan a ui lo anga thaw hnem tur a ni zawk lawm an tur vang ni lo ve. Thaw hnem tih tur vang ni lovin sawma pakhat te sawi sawi emaw, thaw tam tura sawi sawi emaw lam a ni lo. Lalpa ah hian kan lawm tak tak a nih chuan kan neih zat hretu hna min hmuhsaktu aia min tihsaktu ah khan kan pe zawk tur a ni. Chumi atang zawka kan thawh chuan Lalpa a thleng ang. Chumi ni lo a heti lai hmunah. Thawh building nge nge chu mi sak an duh chang a tha vek tho. Mahse thawhlawm hi Lalpa nen thleng lo thawhlawm chu Setana nen a thleng vek. Chuvangin a harsa a harsa tawh kan mindset hi ka ti thin a keini chuan hetah hian enlawk kan han la chhuak ti hian kan te Pu Thangtea'n sang thawk thuah Chutiang a tih kan ti a tah chhan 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 hi chuanin sangkhat a thawh a, tuia thawh tam thang te thawh tam zawk mi chu thawh tlem zawk te kan ti a. Lalpa chuan a ip atang hian a chhiar ve lo a thawh tam te kha a chhiar lo. Lalpa chhiar dan zawk hi kan ngaih pawimawh tur a ni Lalpa ngaih dan zawk chu. Lalpa chuan i thinlunga i thawh chhan kha chhiar a, i la nei zat nen khan a chhiar a, hmeithai te nen thawh kha thawh tam ber a ni kha. Chuvangin kan thawh chhan tur Lalpa kan lawmna te hi Lalpa ten kan lawm tawh lo reng reng Kohhran te hi financial stability kan kan ngaihsak lutuk te hi maw Satan an hnathawh a mawni te ka ti thin a ni chu ka ti ngam lo a ni mawni ka ti thin a chhan chu Pathian kan mamawh lo. Christmas ruai ṭhenna tur avanga ṭawngṭai te pawh hi an awm lo ka tia ka ti ka tia Mizoramah chuan. Khutah chuan Christmas ruai ṭhenna tur te Tripura te lah chu lo ṭawngṭai a lo ngaihtuah khan thawmhnaw lung te kha lui te khan khawm khawm a ṭha deuh. Kan phur thla mahni pawh lang mang lo khawpin kan phur thla an han sel phawt a kila velah te sangthum sang leh hnual Tikhan ruai ṭhenna tur an han nei a, Lalpa hnenah lawmthu an sawi a, ruai ṭhenna tur te Lalpa hnenah an dil a, ruai ṭhenna tur an hmuin lawmthu an sawi a, ka ti ṭhin a, ring lo tur rilruang ring takin ruai te khan an ṭhen a ni ka ti ṭhin. Chhan chu pawisa ka ti. Hetah chuanin ruai ṭhenna tur pawhin Pathian hnenah ṭawngṭai ngai lo kan ti mai. Siau quarter seina tur pawn tawngtai ngai tawh lo ti mai. Kan financial stability hian enge hrim tih chuan Pathian mamawh lohna a ni dawn ni maw? Tunah pawh General a lo kal leh dawn. Kan kan rilru ang hmasa chu General lo kal a, min hmuh dan tur General in min hmuh dan tur a duhthusam kha kan han nei a. Duhthu kan han sang khawm a, program kan han siam vek a, kan program siam ang kha Lalpa rawn ti hlawh tling turin kan han ti vel a, an inpe nge pe lo tih pawh hrilh thaw lo kha kan han thawn a ni maw? Mahse Lalpa lawmna tur chuan kan miten an inpek ang tawk kha Mau ah pawh thu dawn ila, mau ah thutpui mai ila, silpawlin zar pawh kan inpek tawk nan ti chuan zar mai ila, kan tlin tawk tak tak pawh keimahni thawh chhuah lo hian kan inchei ur ur tawh mai a ni, thawh chhuah lovin. Lalpa lawmna lampang tur pawh kha kan ngaihtuah tawh lo va, kan duhthusam in Corps leh Society Headquarters te pawh kan ni vek mai, Kohhran dang pawh an ni tho. Kan duhthusam kha tihpuitlin kan tum a, chutiang ang chuan hma kan la ur ur tawh hlawm mai nih chu. Lalpan eng nge a duh, eng tak nge ti tura khawvelah min duh min dah chhan te chu kan ngaihtuah chhuak zeuh zeuh. Chutiang ang khawp chu kan lo ni ta a. Pathian hi keini tan eng nge ni tih te ka ka ngaihtuah thin a, dam lo huna auh, kan buai deuh huna auh, chumi chauh a ni tawh. Aizawlah phei chuan hei Mizoram ka. kan changtlung lutuk a, mamawhna hi kan ring lai khanin Matei pa hianin a ti a, sap ho hi chu an security hi tha lutuk a Pathian pawh an mamawh lo a ti a, engkim kha an nei a, keini chu huan in tak hian kan nei si lo a, tawngtaina Pathian kan mamawh ngawih kan tawngtai in a lo pawn chu engmah kan nei lo, sap ho chu tawngtai ngai lo, huan in te an nei sa, medical aid engkim an nei sa, pawisa an nei sa bawk a, chuvangin vawinia hian. Eng zatah nge min rin ngam dawn e Lalpan a ti. Dik taka awm a, fel taka tia a ti kha. Pathian malsawmna tak tak kan dawn dawn chuan kan kir leh te pawh a ngai a ni. Kan inhuam te pawh a ngai a ni. Hmuhsit te, amah an hmuhsitna phur a dai pawnah, Kan inhuam tur tam tak a awm. Tunah te pawh entir nan ka sawi sel ni lo, building te tunah plan a awm tawh lo. Eng eng emaw plan a awm, eng nge kha kha kan expectation. Isua nen thu dun ta ila, khang kan plan te kha share ta ila, eng atan nge min ti ta se, Isua hnenah eng nge kan sawi ang? Lo sa thang ta se, min lo chutiang chuan lo ti ta se, lo thu dun ta ila kan plan te hi amah nen a inrem ang em? Chumi chu ka tan nge inhman ang? Chumi chu lo ti ta se, chu ka tan nge inhman ang? Ani chuan khawvel dam chhung ropuina lem zawng zawng te hi pa atanga chhuak a ni lo a tih kha. Ani chuan a hmangaihte ka hnenah kan hruai kir vek rawh aw tih chu chauh chu a ni. Khawvelah a purpose chu amah a lo kal pawh khan duhte chuan finger snap khat khan Nero in aia ropui ka hmaah lo ding rawh se rawn khat sakin a tia a din tir ang. Mahse chu chu a tum a ni. Mihring he kan damna leh he kan taksa te hi a purpose ni si chuan a zirtir te pawh kha Martar in an thi lo vang, retheiin an awm lo ang, kel vul sin pawn an vat vai lo vang, Carter sin a te pawh kha a vang ka zawh chu hei nem a ti kha. Eng ti duh dana tuar a savun savun hringin an ṭawn hman a, nisa an pho a, a lo sawm a vang ka zawh a ṭul hle nem a ti. Keini chu a vang kan zawt nasa. Vawinia hian Pathian hmangaihna kha hlir leh ila, ih Pathianin min hmangaih zia kha ka feel duh a nih chu. Frederick-a'n Temple-ah rawng a bawl lai hian dawn ka duh em em a, dar hniah te inkhawm turin ka kal thin, zan dar sarih atang tur te khan ka awm a. I khang laia ka ro em em na zia chu sitting room-ah te sermon ka ngaithla tunge sitting room-a awm ka ngaihtuah lo, ka ṭhingṭhi a, ka ban te hi ka phar a, an ṭawngṭai lai te Pathianin ka thinlung kha min min hmuhsak a ni. A thusawi te kha a rang sia, mic a tha bawk si lo a, tawngtaia tia ka ban ka phar lai hian Isua tawrhna kha min feel tir a ni chu. Hling lukhum a khum kan ti a, kan sawi mai thin a mahse hling lukhum a khum hi a na, hling chu na emaw a khum mai lo, a na lutuk a ni chu. A kut thir khenna te hi a na, perekin a khenna te kha a na vek a thei kha. Mihring takin a tuar a na lutuk a ni. A na ka ri a chhunna te hi a na lutuk a zin, ke ah an kilh te kha a na em em vek a ni. Chuti taka hmangaihna nasa khan a intidam thei a ni chu. Phar tidam thei, mitthi kai tho thei, thipui leh tuifawn ha a reh thei kha. Khami ṭum khan a intidam thei lo. Enge chhan tih chuan a intidam chuan engni kan dam dawn si lo. Chuvangin dam ai chuan khatiang khupa na tawrh kha a thlang zawk a kan Pathian khan. A nu chuan rawng sipai te pawh kha thli ah lo tho awm a chheng awm vek lo a ti thei a. Mahse Kraws kha kan tan a thil tih theihna kha kan Pathian kan Pathianin hmangaihtu tan a thil tih theih lohna a ni tlat asin. A nat tur kha a na lutuk a mahse a intih dam thei lo a ni Kraws kha a thil tih theih lohna keimahni min hmangaih vangin chuti taka min hmangaihna nasa chuan min khuh lai chuan maw ka ser zawng zawng Pathian hmangaihna in a khat a ni chu Pathian hmangaihna kha ka feel a nasa lutuk chumi ah chuan khawvel thil zawng zawng te hi chu. hmang sual a ni. Nangmah aw mawi rikin riin an tawng thei ta lo tih ang khan khawvel thil dang zawng zawng te kha chu a reh duh mai a ni. Engmah ni lo, a ho lutuk ho lutuk. Hmangaihna thil ti thei a min hmangaihtu zaninah chuan chu hmangaihna thil ti thei chawhma ka sawi ang khan Lal Isua Zakari hi ni. I tling lohna zawng zawng nen, i tih theih loh zawng zawng nen Lal Isua Zakari a ni. A thlah tham ngai lo che. Zakari kha tawng pawh tawng thei lo, thut pawh thu thei lo, amah pawhin a thu thei lo, a ding thei lo, buaipui ngai hlawm ringawt a ni. Mahse nu leh pa chuan an hmangaih em em a, an thlah tham ngai lo. Keini pawh chu kei pawh hi Lalpa Zakari nang pawh Lalpa Zakari hmangaihna chu dik taka hmangaihna nasa chuan he khawvel atan min la hrangin Krista nun min pe a, ka fa ka min ti duh chu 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 a lui inpekna tur atan a tawk lo em ni? Thawhlawm thawhna tur atan a tawk lo em ni? Lawm a la ngai em ni? Maw, buhfai chhan te pawh khami van leh thaw tam rawh u, lawmman tel lo pawhin thaw tur kan ni. Lawmman vang tur nula chhiar tur kan ni. Chung zawng zawngin hmangaihna kan hriat chuan Pu Liandenga te pawh kha ka ei ai an pe a, ka nu leh ka pa khan an lawm a ni Pu Liandenga lakah khan. In lawm ve em Krista ah hian Pathianin min tihsak an kan lawm tak zet em? Tuna kan unaupa tling thar te pawh kha a lawmawm. Mahse, a chhawm thei dawn lo. Kha khan hlimna leh lawmna, lungawina khawvelah hian mi zawng zawng hian Dale Carnegie chuan thil pathum kan um vek. Lungawina leh lawmna leh thlamuanna maw hlimna hlimna leh lawmna chu inang. Lungawina, hlimna, thlamuanna. Chuvang chuan mi insum ah thahnem an ngai a, thiamna thahnem an ngai a, engkimah chu mi chu an duh vek a ni chu. Mahse, khawvelin a pe thei ngai lo reng reng a. Nihna sang te, hrisel tha te khawvelin heng hi a pe thei lo. A dang a tul leh zel thin. Ambani pawh bula lungawi tawk lo a nei ang chuan a la duh zel khawvelin a pe thei lo. Mahse, Krista neitute chu amah an lungawi ve thung a ni. Chuanin chumi atan min Pathianin min hmangaihna nasa tak chu han nei tawh ula, chumi avang zawk chuan i zuk leh hmuam ti ruk te kha Lalpan a hre tho a, zah ve tawh rawh Pathian hi maw? Khawlaiah pawh rose par ni rawh. Biakina i par ang thoin khawlaiah pawh Pathian fa ni rawh, Pathian zah rawh. Lalpa ngaw leh ramhuai no in inkawp thei lo, Lalpa dawhkan ami leh ramhuai dawhkan ami pawh inkir kawp thei lo ang, a tih kha. A nih loh leh Lalpa chu thik turin chawhthawin tum a ni maw amai kan chak zawk em ni, a tih kha Korinah khan. Chuvangin Pathian hi ṭih tak takin lo ṭih tawh la, inchei nan ni lo ṭih ila. Heti zat member hi chuan sipai pawl pum hi ti eng turin Lalpan min hmang duh a ni. Lemchanna khawvel hi Lalpan a hmu vek a, ama ta pawh a hria a. Keinin rawng ka pawl rawng pawlin ka buai kan tih te hi anin rawng mawlin buai min ti ve ngem? Pathian rawng mawl min ti ve ngem? Pathian rawng mawltu min ti ve ngem? Tih te hi a pawimawh. DC tih te, DDWM te nih vangin Lalpan ama rawng mawltu min ti lo. Aman, ka ta chu ka hria a ti. Nangni pawn in fate, nang mahni fa nih in kai hawn thin ni turu, mahni fa lo kan kai haw nul nul lo. Kan fate chu kan hria a, kan kai haw thin. Lalpa pawhin a fate chu a hria, a kai haw dawn. Keinin i fa ka ni, Pathian fa ka ni kan intihna lam a ni lo. Anin a fa a tak chu a hria. Amah ṭihtute pawh a hria, a rawngbawltute pawh a hria. Ka local officer a tih hi a pawimawh. Keinin kan local officer, kan visiting sergeant kan tihna hian thil tih theihna a keng tel lo a, Pathian ngeng a chhun tel lo va. Lalpan ka visiting sergeant, Lalpan ka CSM, ka welcome sergeant, ka home league secretary a tihna hian Pathian a khawih che a, thil tih theihna a keng tel dawn a ni. Chutiang ang mek. Zaninah hian min ko a ni. Khawi hmunah pawh amah ṭih tak taka ṭih turin chumi a nih loh chuan kan tuar zel a ni. Pathian chu bum theih a ni lo reng reng a, Krista nun min pek a, chu min pek chu eng atan nge kan tih chuan ama tan. Darjeeling ah kan awm khan Dev ho kha ti khan rama kan awm tirh chuan ka lungawi lo deuh a ti mai ang. Bengvar ṭawng theih pawh zirtir har nak a lai beng ṭawng thei reng tih kan zirtir ang ka ti nih chu hei lungawi lo ti mai ka hmu tur. Chuanin Colombo ah khanin training turin kan kal dawn a, Psycho ah khan pawisa kan senso kha kan en a tam em em mai sia. A amount kha chhungte ho kha ka thawn vek a, heti zai kha sipai pawl pawisa ka hmang dawn a, engmah lo ka hawn leh chuan Pathian pawhin ka sawi nasa dawn lutuk a, min tawngtai pui lo u ka ti a. Tichuan chumi hmunah kan kal chuan India leh Pakistan indo lai kha a ni a, chutah chuan chhak leh thlang atangin lo kal khawm ang a tih kha a English khan a awm. Khami kan sa ziah thin a, kan hotute khan remna siam an duh vang khan Tak em em lem lo khan kan sa hup hup thin a nih chu. Mahse, ni khat chu mi kan sak lai khat chuan ka hmaah ka naupang te chu ka hmu a, beisei neiin an beisei an hre lo kei pawn an beisei ka hre lo. Chutah tak chuan Pathianin ka hnenah thu a sawi a, tihpalh thil thu a ka siam a ni lo, ka duh taka ka siam a ni. Tawng theihna leh ri hriat theihna tel lo pawn ka thil tih theihna a la famkim zia hi. Hriattir nan chung zawng zawng aia pawimawh chu an vaiin ka hnenah lo kir leh turin ka duh a ni min ti a. Chutah chu kan sak chhung zawng chuan ka mittui a tlak ka ṭap a ni chu. Midang khan serious lo ropui si ka a zahthlak ka ti mahse Pathianin mawhphurhna min pek kha a chiang lutuk a. An vai ka hnenah lo kir leh tur ka duh a ni a tih kha. Chuan a nu a tuk ah khan kan principal in min ko a, khami hmunah khan i tap a, kha kha enge eng a ti nge chhan te kan sawi dawn chiah ka sawi thei nei lo ka tap leh a ni chu. Chumi atanga ka let chu sign language te ka zir a, thil kha harsa ka ti tawh lo a ni chu. An ni kha Lalpa nena tel leh vek tur Lalpa hmangaih te an ni tih kha ka chiang em a ni. Lalpa aw hriat theih te hi a pawimawh em em a ni. Chawngei a tawngtai te, Lalpa'n ka tan chawngei tawngtai an nei a ti ve em tih te hi ka ngaihtuah thin. Zanchan mi tawngtai te Lalpa'n zanchan leh ka tan an tawngtai min ti ve em? A huho a kan tih, in lama kan tih peih si lo, a huho a heti lai hmuna kan tih te, zing tawngtai inkhawmah pawh kan kal a huho a kan tih te, In lamah tawngtaina kan hman that loh chutiang mi chu a vaiin ka ti lo, kan tam em em a ni. Chhung inkhawmna te tunlaiah chuanin a awmsa u awmsa hi awma a tha, mahse kei chu a tha lo ka ti a, a chhan chu min ti that chhia ka ti a, a kan chhiar mai a tikhan kan chhiar zawk kan kan tawngtai mai a. Thu tha chhiar vanga mihring hi tha thei ni se chuan tha lo kha kan awm tawh dawn lo a ni. Chhung inkhawm tur te heti laia biakin a in prepare a ngaih chuan kan hmangaih te hma atana Pathian hmaichang kan buatsaihna turah te hian in prepare a ngai nasa lutuk tawh a ni. Pawn lama kan mawhphurhna ai hian inchhunga kan mawhphurhna hi kan ngai pawimawh lo tlangpui tawh a. Pawn lama kan mawhphurhna chu min ti tha ngei fel ma ngei taima khatiang min ti te kha kan lawm em tawk a. Mahse inchhunga kan fate boral mek te, kan kawppui te boral mek te, rilru rum te kan hre thei si lo a. Sipai pawl thalai mahni a pakhat chu in awk hlum riu. A inhmang em em zai pawlah te tel a, hla hruaitu a nia a in awk hlum. Fel ringawt te hi a tawk lo. I fa kha tunah hian i i hmangaih kha a mu hlum emaw heart attack in a thi rawn tih se i thla muang tak zet em i zawt thin em? I kawng peih tawkin a dinhmun hre turin i ngaihṭhat hman loh chu chawl suh. Inchhunga pastor rawngbawltu i nih hna kha i ngaihṭhat hman loh chu chawl suh. A chhan chu maw ruang chunga invuih kai hi a a sawt lo. Ngaihṭhatna tura chutiang khatiang ropuina a kaisang thei ringawt vangin vanram an kal tihna a ni lo, hremhmunah pawh kaisang thei tho a. Chuvangin kan rawngbâwl saka te hi kan hmangaih te tan pawh hian Lalpan kan hnenah lo kal turin a ti. Kan nu leh pa pawh ni sela, chutiangah chuan thahnem hi ngai tak tak ang u. Andrew hremhmun sipai ho an thil tih theihna hmangin thlarau tuma chhiar sen lo thisen a lei ti che an ni. Kawng chhe rapthlak a mi chu boral rit phur ru ngai boral rit phur ru tih kan hre tawh lo, kan ngaithla hman tawh lo. Tawn ru Pathian fate u Isua tan thih huam rawh u. Tawn ru Saitual sipai te u Isua tan thih huam rawh u. Thim lal beih a ngai tawh. Kan hmelma te hriat chin a ngai tawh. Eng hmanrua nge an hman hriat a ngai tawh. Huat nei lo te hi a ngai tawh. Huat nei chung hian Pathian Thlarau Thianghlim pawlna pawh a dawn thei lo reng reng a ni. Sipai te hi ti tak zetin i har ang u. Pathian i ṭih tak zet ang u. Biakinah pawh, khawi hmunah pawh Pathian tan i ding i danglam lo ang u. Ka sawi fo thin a, hemi ka testimony nihna chu Siliguri-a driver te nen kan zinin motor khalh pahin chingit khi chingit a nin ka hria te han en a, a han hnim a chingit kha lo ni tak tak a, chu chuan testimony min pe nih chu chingit a ni hi tia a bul chawp ten a then a la a, kha chingit kha ramhnuai hnim zing ah pawh khan ṭo se a nihna kha. A la tan ngai reng a, ka ti thin. Keini chu biakin a ching hit pawh pawn lama ṭawk te te, biakin a ching hit pawn lama kang ṭhai te kan lo ni thin a ka ti. Khawiah pawh kan nihna Pathian fa kan nihna hi inchhungah kan faten an mang anin ka pa, ka pa Pathian, Ka nu Pathian, min hriat a min rin ber hi a min rin ber theih hi a ngai. I nei lo chu i pe thei lo ka ti thin. Nu leh pa ni mah la i nangman thlarau thianghlim te i nei a, pa Pathian hmangaihna kha nangman i lawm tak tak lo a, nangmah Pathian i rin tak tak lo chu Pathian thu te sawi mai i nei lo chu i pe thei lo reng reng a ni chu. Kei pawh tunah hian ka ti thin iPhone te hi that zia ka hre vek a, a siamtu company te pawh ka hre rih a. Tangkai zet in ka nei lo sawi sawi mawle ka nei lo chu ka pe thei lo che u, ka nei chauh ka pe thei chu. Chuvangin nangni pawh in nei lo chuan in pek thei lo vangin nei lo u, nei turin tang rawh u. Pawisa, sum leh pai lawk tur atanga in Pathian Thlarau Thianghlim pawlna te, Pathian rinna te, Pathian hmangaihna te ah nangmahni nunah nei rawh u. In neih chuan in pe anga in pe hlawhtling ang. In nei lo chu pek tum a lu sawi sawi mawlh in pe hlawhtling dawn chuang lo a ni. Chu chu a pawimawh ber thin a ni. Chuvangin kan inchhungah, mahni chhungte theuhah chu nun Kristan min pek chu in pe chhawng ila, chhungkua kawr te chu chhungkaw tam tak inhlawmkhawm kha a ni mai. Khawtlang te pawh kawr chhungkaw tam tak inhlawmkhawm kha a ni mai. Mahni chhung theuh kan inenkawl fel chuan maw chu chu a ni dawn a ni. Tichuan a tawpna ah chuan ti hian kan khaikhawm vel mai mai ah vel mai mai ka ni mai. Ka sawi tak hmasa nih chu ti pawh kan khaikhawm dan pawh ka hre lo. Mahse chutah chuan Pathianin ama tana nung turin min chhandam tih Bible atangin kan hmu maw. Isua ngei pawh kha van atanga a lo chhuk kha ama tan ama duhzawng ti turin a ni lo a, Pathian duhzawng ti turin van atangin a lo chhuk chu chu kan hmu. Pathian tan a ni. Tin, kan inkhawm kan kan thil tih engkim mai hi eng atan nge, eng vanga kan ti nge tih kha Pathian lawm nan thil tih theihna nei, hmangaihna thil tih theih a min hmangaihtu nu leh pa hmangaihna te chhuan tur a awm lo. Thil a ti thei lo, chhuan tur awm lo kan tihna chhan chu ka hmangaih a ti a, fate nena kan hmangaihna kha a chhan chu thihna kum pawh tina man lai nu leh pa hmangaihna hian a chelh thei lo. Hmangaih Pathian hmangaihna thil ti thei a hmangaih thei chauh lo chu kan thlamuanpui thei thin lo a ni chu. Chuvangin engmah hi han Enge chhuan tur a awm lo a nih chu maw? Ti hian ka ngaihtuah se Fatehpur a kan inkhawm khan i awt enge kha rickshaw chhe deuh mai hi a hnung body plywood vel an siam chawp tawng em em mai hi a ding a, a bulah khan motor nalh tak tak ding mahse a neitu tan chuan a ta kha a hlu zawk. Hei tunlaiah chuan motor thar Tata Punch tih te lo chhuak tur aw, Mercedes te eng nge thar tha tak tak aw lo awm. Chu ai chuan a neitu tan chuan a thela gari kha a tangkai zawk tho tho. A neitu tan chuan ama ta a ni lo. Pathian hian ama ta hi khawvel mi Ni nasa a eng anga hausa a nih thiam sam ama ta hi ama tan chuan a pawimawh ber. Chuan Lalpa tan chuan a ta i nih kha a pawimawh ber. A ta i nih chuan a hria ang che. Nangmah pawh i inhria ang. A ta i nih chuan i danglam lo vang. A ta nih chu a ta i ni reng ang. Tin, a ta i nih chuan hei sawi leh lawk tiang te guitar te pawh hi ka hmu a, Pathian ka hnenah thu sawi chu. Tunge nei in hriat? Ka thil siam zing a ropui ber mihring te sakhaw rin dan thlak sak thei a inhriat chu tunge ni? I hmangaih em an hming i hria em min ti a, ka hmangaih lo an hming pawh ka hre lo. Mahse chhandam duhtu kha amah a ni. Member keini chuan ring thar neih te kan duh a mahse kan hmangaih vang a hmangaih a min tirtu chu Isua a ni. Chutah chuan kei chu guitar chu amah la lo rik chuan a beng chheng mai mai. Mahse D key ka hmeh hunah D key a lo rik a, C key ka hmeh hunah C key a rik theihna turin a hrui te lo kim ve se maw? Keini pawh hi a hman thei awm turin kan nunah te pawh min tih hnawk apiang leh sual keimahni bet tlat te chu lo dah ve ila kan hrui te lo kim ve se. Chuanin tubo te pawh hi ka ti, tubo kha a chhia ka hmu a, a phone kha a chhia. Mahse a neitu bulah awm chuan a neitu chuan a hman duh hunah chuan tu chu a siam tha mai ang. Nungtawnna i lo nei tawh em? Tihsual i lo nei tawh em? Eng eng emaw Lalpa, Lalpa tan tlak tlai lo thil ang pawn i lo inhre tawh em? A neitu bulah i awm tlat chuan a hman theih i awm tlat chuan a tul hunah, hman a duh hunah che chuan a siam thar leh ang che, a hmang ang che. Thil ropui tak tih nan a hmang dawn che. Chutiang ang zawng zawng a neitu bulah kan awm mai. A neitu tan, min neitu tan kan hlu a ni. A tan min chhandam a, a lawmna tur chu thiam vang lawm thin Pathian ka ni lo. Ka tan a tih a nih vang a lawm thin Pathian ka ni tih. Pathian kan ti lawm thei, a tan a kan tih hian kan ti lawm thei. Biakina nia kalkhawm tur a nih vang hrim hrim te, program a nih vang te ni lo a tan ni vang lawm thin Pathian nih. A purpose, program driven ni lo, purpose driven, program avang ni lo, Pathian ram tulna avanga Pathianin thlarau bo, thlarau te a hnen hruai thleng tura min duhna avanga pen chhuah a khat. Lalpan rawngbawltu ngei tih kha a pawimawh. Keinin rawngbawltu kan intih nain rawngbawltu min tih hi pawimawh, tawngtai kan intih nain aman tawngtai, ama bia min tihna hi a pawimawh. Tin, a tawp berah chuan khawi hmunah pawh nangmah avang i awmna hmun piang hi thianghlim a ni a, Pathianah i lawm a tihsak i hriat a, i lawm tak chuan ui i nei lo vang a, khawi hmunah pawh a tan i nung ang. Khawi hmunah pawh ching it i ni ang, a tan i danglam thei tawh ngai lo vang. Chutiang ang chuan, chutiang tur chu khawi hmunah pawh Krista sipai hi kan uniform te hak atan a ni lo, hak atan ringawt a ni lo, inpuan chhuahna keimahni tunge kan nih puan chhuahna a ni. Chutiang tur te chuan kan uniform te ha ila, Saitual pawr a that zia kan hre thin, that ringawt. Lalpan min hmang duh a ni. A hmangaihte hnen hruai thleng turin chu chu kan purpose ber lo ni se. He biakinn emaw financial stability te, property te chei khami ai zawngin Lalpan a chenna atana nat tak tuara thisen chhuaka a tawrh chhan a a chenna atana min siam leh Eden par mawi chunnu min tih vul leh a kha. Hei ngei hi ti thianghlimin mi hi upgrade tawh zawk hi a tan enkawl tawh zawk turin min duh. Chung zawng zawng chu kan nih theihna turin kan Zen Lalpa numan min sawm rawh se.